chi yu le jani te chu nu pani in kumthum lai ani nei to a mahse nu panun pola mang lawin an nun chu an hlim lo hle jani chuan anin karbo rak chu siam thatum hle mahse chi yu chu a in la sang tla thunga zan khatero chi yu chu nor luin nu panun chu an mang ve ta mahse zinga tho chuan akia nga alo mu to ho lawa anin neih atang khan room danga lamu charcharin jiani tan chuan a shom thei hle a mahse chumi jing chuan engkima that be se tho chuakin breakfast tur lo siam saka mahse chi yu office kal tur chuan angai lo thu le ama ain anom puin a siam thiam jok thu shilin a chhuah san zuia jiani tan chuan a shil hai thlak hle chhun lama an office a file thei hmil pe tura avakal chuan ba yilu nen an interview live nang fu in media te ma a chuan an hlim dun hle a chu chu tiang taka a hlim mela mu ve ngai lo wang chuan jiani po chuan thi khle ma se engma ti thei nei si law mi pui ma a chuan chi yu chuan ba yilu angai nat na chu a thup lo hle boka a thorim na le ain pek na wanga hlotlin na an chan chhote chu a chuang hle zoka ba yilu chuan du mel takin alo mel ve thin bok an interview na kia nga na thok om ve te chuan an chen chin chu an soi sep sepa high school an kal lai atanga in sheto an ni bok nen in kop turin an du hle a jiani nen chuan an chung te no ruina wang chawa in nen ni thu an sha juk te chu soi sep sepin adu tak zok chu ba yi liu chu ni in an soi boka jiani tan chuan atlom thlak tak zet ril runa taka kirin chi yu chu a hlim zok nan kalsan mai chu atum ta a in chena du thu chu message thonin parking lot ta a umlai chuan car chak tak ron tlan chuan a ron su ta thut a hminga kautu wan nama wang chuan jiani chu har zokin nai taka chi yu chuan lo ena makti taka me letin a kor hak te chu school uniform ani ti a hai law banga an nizat inziak chu enin a phok em a high school an kalai huna akir le chiang ani khwanu in hun tha a pele nge ani ti sha in a hlim zok le a college entrance exam mai tura a thiam lote a zo chin chi yu chuan lo mel rengin jani chuan zirti rangai to lo thu shilin rang dakin ain thiar fi hlim san ta nga la tuna changa chi yu chu ti boi lawa alaka changa inlak shana nunbu chan chat atum ve khop mai chi yu ero jiani omdan te thuta wang chuan alung oi lo hle a midangin an thiam lawan lo zo te chuan huna nei lo thu shil makin jiani bok chu apan le a chanu nen an ti ti lai chuan a dokan ma a tak vakun nyamin thil omdan chu a zo chiang nun le ngat ama a ati ve thei to thu lo shil chuan chi yu chu alung oi lo zwal hle a ama ti boi reng chinin voile khata a kyan san thut tamai chu a she thiam lawani chi yu kal nu po chuan jiani omdan chu a chanu linyan po chuan makati ve hle a chi yu azar boina sa thei zia sha in mak chu ati top thei bik law school pona mani chawa jiani kal lai chuan an class sami mi pakhat churon kalin aron bellola an pia loka basketball khel me chi yu chuan lung oi lo fe in an thil ti thei ngil thak chuan alo mel dun bok jiani ron hnei tu pa chuan bookstore kal nuama ti thin thu te lo sha in an hon thar chulai hnai loka mi a sha thu chu aron shila kaldun puya chuan aron som ngal jiani chuan a address shil zok mai turin lo nge na chu pa po chuan rem ti ve ma in mahse a omna hmun le a dor hming vel lam a har dewa wang chuan wechat manga in thon mai chu a rota jiani po in lo rem ti ve ma in a id chu scan turin aron phor ve boka mahse a scan zo ma chuan chu pa luwa chuan basketball in ron fu do tin a phone po a thlo ngal boron kalna laman en chuan che yu le a thian te pahnih chu ngen hmel fe in an lo dinga che yu thian te pahnih chuan chu pa churon hnaiin an u naw pa nula alo ti buai awang chuan an ron chingi om hle a chu pa po chu rang takin ain thiar fi hlim ngal jiani ero until ti dana chuan alom lo hle a che yu chu angai ven to don lo thu shilin akal san mak che yu chu akut lo hum ru ngat ngatin thin rem takin akal son ve ngal mak bok
Jani school a hodon chuan an driver ngakin ading renga mahse arun lang thei reng lo chu biak mai atuma chu ta zing lama chu yu nen an ho rwal don thu shila kal lo tura ati thu a soi sha chhuakin mola in ti hle chu yu nai atum to lo wang chuan kaule mai chu atum boka chu ti lai chuan a pya loka changin chu yu le a driver te chuan jiani ding lai chu lo en ve rengin driver zok chuan in hona an nei yam ni ti alo zota an nei lo thu lo shilin driver bok chuan an va shrai ve mai do nem ni ti ya zo le chuan o ti in lo chang vata mahse an tlan phei don lai tak chuan jiani ma a chuan karwar pakhat dingin jiani best friend linnuan kha alo ni a thla thei thu shilin jiani po lut vatin anin phur chhuak zui ta dai jiani te chung kwa in zanji an nei lai chuan apa chuan chu yu chu eya a man ni ve le som turin a shila jiani chuan a man lo tur thu lo soi makin jiani pa chuan a fanu chu yu hnai turin a thlem na sa hle a lon puk na tur te pon jiani le chu yu te ron in thla an mu awanga rang takalon an puk tir ngal thu te shilin chu yu a changa sum siam thei dan chu alo ngai twa hle jiani ero in sum chau ngai to a boy reng lo tur a shilin a thin rim hle apa po a fanulaka chuan lom lo hle in thin rim takin chu ei dokan chu a tho san zui mak jiani nu chuan a fanu chu lo soipui ve tum mahse jiani chuan a du lo hle voi ni chau ala thla chunga chutiang an lo be sei chu a thin rim hle skola po ngai ven tu tam taka nei thu le chumi te chuan thika an chung ko chungchang thlenga ti hming chha theina an zon dan te chu shilin chu mai ni lo anu chuan college student angai song ti a sheboka apa chu ama aya anasa tur thu shilin chenwa turin a shil zui bok jiani te po college entrance exam tura la in ba sai zelin ala har satna deu te chu a chanu chu a shil ve mela an chak lo ka chu che yo po chuan lo she ve rengin linyanin jiani essay za lak saka atlan thut lai chuan jiani po in rang takina ngala mahse che yu lo ding renga chuan va in su dotin atlutur chu alo dom vat boka nai taka anin mel zui jiani chuan ho tura linya nen anin chennu chuan a bek chu akin engi mu azonga chumi pa chuan notebook pakhat mu in a exam pek tura a har sana deute chin fil dan lo in siaka makati hle mahse chu yu nen anin su chum khan ada nge yani ringin a chan pui chan chu a sha thiam lo hle chhuah University ya alu lo a hlo wange ti za a hlo wang zok ti angai twa rau mai entrance exam po zo felin nuaman tiklang hle chumi nu chuan thalak puya linyan chuan jiani chu somin an hun nei ang chu chin chhia tlak taka siama du thu shilin a phur hle chi yo point alo ngai ven ru ve reng ti an shelo thla an lak don chuan jiani chau chu omin linyan chu alo thleng theilowa cameraman a phun tak renga chuan ama chawin alak mai tur thu soin adinga cameraman in a me don lai tak chuan abula chu yu chu ron dingin moi zatin camera lam hoi chuan anuya cameraman in a men so a ron dak chhuak po chu makati hle jiani po in makti mel takin han en boka chu yu po ngoi rengin akal son vele mai bok an chandu na zanje ai tura pon lama anin tiam rwal chuan jiani chu a ron tlai hle man mo takaron tlan lutin atum lo dewin chu yu o ma chuan ain tole dota makti takin amel zui bok chu yu mai ba ka a chan te pani po lo om ve in jiani chuan linya hne na chuan an pani chawin anilom ni ei tur ti in zot non le nga ta lianian chuan an room book AC a chhiat wanga ni thu lo soin midang chu yu chan te po chuan an lo soi pui ve boka lungai lo tura shilin poisa an choi tir ve don lo thu te nen lam chuan an soi ngal zat bok jiani po chu a thu thlave maya mahse a chong tam lo hle thunga a chanu chuan in thiam vak lo bokin thupa chu alo choi boka chumi nu lok chuan linyan phone khoi chuan chhuah entrance exam results wa thu aron shila rang taka en ngalin linyan chu tling phot mahse jiani ero chuan a phone chu enin engma soi du lo thunga
achanu chu ahlimin aphur ema chuyu chuan jani ngo chu lo melin achan pa pakha zok chuan enge a result ti chu alo zot ve cha bok mahse chan na apek ma chuan bai lu churon lang thutin until ti turan shil ve lo wang chuan chuyu kyanga chuan aron vui ve na sa hle a jani eroin mupei lowin chuan lam siamin restroom lam chu apan ta da ya restroom ma a om chung te chuan an hmalam huna thil omdan tur te khangai to ki rin a thin rima engkim chu siam that veka du ani ber chumia na masabera tan chuan chuyu hnai lo dan tur bera omani restroom pona a chhuah ma chuan linyan chu texin a omanom lo thu le a ho ma tur thu avashela a chhuak cha chu chuni loading reng chu a muzui chuyu chuan jani chu run nain thadeu hian chhuah university ya atling lawani po in a poina omlo thu chu arun soya arun hnem ve nge ya jani beina sa zia asha a ril ru she om a hlauve te po ni ma na mahse jani chuan ama aya thazok atong nge yang ti in shilin a thoron pek thatak tak te awang chuan lom thu chu alo shil boka ati boi to lo tur thu soin akal san zui ta dai chuyu chu a shil hai le a chumi nuwa a chan te le linyan po run chhuakin linyan chuan a hma dai khan bai lo adu ani te chuan shil tur ati in anti boi lo tur thu chu alo soi ve boka thin rem takin akal san ve bok chuyu pu a hoi a hle ringot jani ina thlen chuan anu le pa te chuan thutkhom na room a lo thudunin an omdan chu pa ngai lo deuin a hria a arin lok angein anin thentak mai thu chu an lo shel bok jani chu nui sak hian rilruna thuptum takin innei na khura changin an tlan chuak theita chu alom pui thu a shila anu chuan rang tak hian abula om turin alo som ngal bok mahse jani eroin puitling ani ve to thu lo soin so chau university ya Chinese medicine zir tura exam pek to thu chu a shil ve a apa chu a thin rim hle thung jani ero an thu pek anga chhuah alu a chu ne na an nun dan ngai ang boka let kha du to lawin thu pe ka zom luata akal san tak azir chak ber Chinese medicine chu anun thara chuan zir ngei chu atuma nirei lo te nuwa changa apu bulla a om tur thu soin athil ti ngai ven lo tur le anni po angai twa don bek lo thu soin akal san zui ve ta mak apu ina omnu rei lo te ya so chau university achang chuan admission letter adong ta a apu nen chuan an hlimin nuaman ti kher mai chuyu po in jani chungchang chu lo chuin chhuah a entrance a pek ho lo thu le so chau zo ka alu don thu te chu a she tamaya makati in a shil hai boka rang takin muturin akal ngal jani pu ina va thlen chuan an hwana na thel ro thianin jani chu alo boi hle a chuyu a muthu chu a phu ve na sa hle chuyu chuan engwanga chhuah a entrance chu pelo nge ani ti le engwanga wi chata block nge ani ti chu azot nga la alung oi lo hle jani chuan a boina tur om lo thu lo soi ma se chuyu eroin le khazir tir tura ngen tu ani thu le boy tak chung puwa azir tirani thu soin chu mai ni lawin abem laya adu zia a shilte amit la tu berani thu le mahse ama chu phu lo niya a in sha ta wanga na sa taka beya chhuah a an lu ral thei ve le abel nu ni adu thu a soite po chungai to le tin jani omdan chu a she thiam lo hle a bai lo let wangem ni aril ro thak le tak ti zot le in midangin an chan chin an soi dan te awanga medical college chu thlang ta zo ka ni ti ro ti in jani chu azota jani chu angoi de ta an hun lo om tura chu le bai lu te om dan ngai to in mipui ma a po indu ti sha taka anin phaulan ngam to na te ngai to ki rin aril ru chu alati khauve tlata chu chu jani danglam taka wangi ro chuan a boi hle thunga jani chuan a ma zonga a university lu na ngai to ngai si lo tuna engkim a fel vek nuwa alo ngai to thar le ta chu soi selin chhuah akal tura adu pui chan po ama adu wang le alaka changa omshang tura adu lo wang ani empty so tin
chu tiang ema zak theilo ani lo thu a hil ve ta roya ama angot ani thei to lo ti shilin du thu sam le tumte anei ve to a tuna chuan a zui to don lo thu shil tlangin akal sana in chhunga chuan lutin chiyu shil hai taka ding chu kongka a khar khum maka beidon mel taka chiyu let le lami ro ril lukking bai takin a thlir zui ve vong vong thung zana chuan jani chuan message dongin a thil pek tur an deliver to thu an ron shil tamaya makati hle mahse ngai to chhuak zuin chiyu wa birthday ya a deliver tir kha ani a mahse an bo ro zong zong nen chu tiang a thil lo va pek vel chu a du lo hle a mahse an lo da diam to si no ta la chuan akianga omzel a du thu chu ala ziak zuya lak le theida na ngai to na sa hle a chuta in chung en kol tu pa ber chu a phone ta mia lo shangal chatin a present po an don thu chu alo shila lom thu soilet na gift po an pek va tur thu soin jani chuan ngai ati lo hle a chumi aya gift a pek to zok chu ala le theyangem ti zo tin chu pa la chuan a thei to lo thu le midang po an omnol to thu chu alo shila midang ta omnol lawang chuan jani po in ata ber a shang chuang lawang ti in a thla chu amwang ta dewa a da zui ve mai chiyu ron lang hlolin jani gift pek ngai mai chu a keng wa wa a en ngoi ngoi bok chumi nuwa anozia chu chiarin nun ha dam le hlim taka mang chho tur ra du na ba ka akianga omreng adu thu a soina te chu chiarin a hlim phian mai atuk lama chuan gift po chu an thon tange ya jani chu a chanu pakhat chuan ron pe in a bom a to mel bok nen chunu po chuan alo mu chak hle a jani po in hong zuin bracelet no zet a ming lam toy sjn chuang kal chu alo la ni zuya a moi hle mahse jani ero in nuama ti chia lo thung chumi nu chuan a chanu linyan chuan in mu puya ron somin zana chuan thil ei tura anin tiam na hmuna va thlen chuan rin ai takin an lo tlema hadam thla ka ti viau a chanu chuan chiyu chungchang bok soi le in a thil pon kha isha empty in a zota jani chuan lu lo thing ma in linyan chuan rang taka phone phorin thalak pakhata mu suya na hlataka bai lu lo lut po chuan jani churon mel rengin alaka chiyu chan chu atum lo khop mai bai lu chuan jani le achanu te chu va panin avanui deuh songa jani eroin aril ru chu a she to bok nen a mil vak lawa bai lu pon alaka chiyu a chan du lo wang chuan a ruk tak chuan jani laka aril ru pu chu a chehle jani chuan abana bracelet abun chu a mu ve ta ngala chiyu pek nen ain ang chia ti a shat phei chuan thohakin vane thlak taka a pek alo ngai thu tak lo chu alom ru hle to chu ti lai chuan kong kalama chiyu chu a ron lut ve hlola bara thok ho chuan an lo en du in tha an lo tingang mai rang taka chiyu lama chuan bai lu chu phei thwain abana va wan deuh chuta chiyu chuan nuam ti vak lowin lo da kyan tum mahse pakhat la chuan tun lai angai sak lo rau ti in lo vui ve na sa hle thunga jani te an lampana an lo pheita ka chuan aban chu ada son thei ta sham jani chuan an school beauty queen nen chuan an local dun chu a be sei vak lo thu ngai om lek lek lo soin linwa nen ti turan nei awang chuan an ti boy to lo tur thu soin jani chu akal son ta ngal thwaya chiuan zui tum chu bai lu chuan alo chel deuh tlat thung linyan chuan a chanu in lo du to china wang chawa chan puya anin mu thaidan tu rahman pui ni thu soin chiu po in thlashun mel takin lom thu chu alo soya bai lu mel zo pa chuan chiu hne na alung ngai na athlen sakani chuan a tha tur thu soin rang takin chiu po jani zui turin atlan zui ve ta ngal step bula ading lai nang chingi ne chiu chuan engwanga tlan chiangi ani ti chu azo zui zat jani po in lo mel ve vatin atlan chia lo thu lo soi mahse azam mel le thunga kalmaya tum chu chiu chuan dangin banga chuan anor bet zuya jani chuan kalson turin ti ve mahse chiu chuan chu ti maya kaltir chu atum ho lo
engwanga ala ka changa biru tlat nge ani ti le WeChat ala block chan chu zo tin I man zowa I pai chuak le mai thinem ni ti in omzi nei taka zo zuin jani chuan chutiang ani lo thu lo soiwa tin che yu po in chutiang ati chu a thaber lawang ti in lo shil ve boka jani chuan anin kar chu ti top du vya ma se che yu ero in ala tum lawa bulchan pui chu ala tum chawa a bracelet pe kir po kha ron phor le ngatin engwanga thon let nge ani ti chu azota thilman to takani ba ka ama ne na ain me ve lo thu chu lo shilin chi yu ero in chutiang engma a om lo thu shilin abun tir le ngata a thu lawa phel hau lo tu ra shil bokin a phone chu adil zui bok jani po in she tak chungin a phora chi yu chuan lo ban thuai WeChat chang chuan ama chu in unblock in voi khat ma block to lo turin thadeu chuan a shila a thianu local ve bok nen an om hau theina hmun nuam tak zon puya som zuya jani chuan rang takin chi yu chu in thiar filim san tumin kalvut ma se chi yu chuan abana alo man le sham abial pa bula chu adu vak lawem ni ti zotin jani chuan makti takin alo mela anin ngai zon lai a sha lo thu shilin chi yu chuan a present pek le a karta a thu zia chu soin a kianga hun man reng adu thu a zia na lai te po chu soi chuak le in chuan ani po in present a thon let ang che in a som na apom ti na ani thu soin jani chuan sha swal palti in soita ila I oya ngem ti in lo zot ve takhau chi yu chuan makati hle a jani bok chuan present tur kha April a order dai to ani thu soin alo she chang to lawa me ya tyang bo ruak an ni tabok nen an pani chuan thil thei ni in a shelawa chi yu chuan chu tyang so ngai to lo tur lo ti ve makin mahse jani chuan lo zui kwala ti bai tu zo ka ni thu le ani poin adu ngai lo thu shilin tuna chuan adu du anga athunun thei to don lawa wangin chutianga omnia chuan anga ya chi yu chuan chutianga ni lo thu lo soi ve bokin alaka aril ruput mang ti fya turin tuna chang chuan ama zokin alung oi ma a zui ve to don thu chu a soi chuak ve ta rap maya chumi nu chuan thata ka bar lama po le tin chi yu chu hlim viau ma se jani ero aril ru chu ala nuam thei lawa thei tui ina an chut lai mek chuan an chan te chuan kek na tak ron nor lutin birthday la an ron sa zuya jani po in a pian chamani ti a hre chuak ve ta chia nim takin pian cham chi bai an buka chumi nuwa bati chu du thu asam zuwa chem hlum tur a shilin jani chu amai mi ching zui wangwanga ati swal na ngai ati swal nun lo tura dil mol molin lim takin bati a chem hlum zui chuta che yu chuan a kudron vun sakin jani chuan lawin tan tum ve ma se nget takin a chela du mel taka nui sang chunga alo mel te chuan makati em ringot